Ole Voini hian Hebron Revival team te Kulikon Wais alut turin Kulikon Waisa Kausan ho te na rong bol ho na nei turin kan lut thadona kan han siam vel me ka tuna hin dal khat ania chunlam dal khat ania chuan hei kan hanin siam vel me ka hami zo hian ti han kan lut thla anga ti chuan kan lo pilang zel don ani lo en zel ula tha ome ole ei kan an kal me ka Kulikon West pan chuan kan ma te kwan team sen kat motorin an kal boka chuan kan director ne kalan zui boka to na hin chan mariko na kan umme kani chan mariko na zama kan han tanga kan phur tlang ani fo in hi lalpan ma min suai sakanga thi to kan chunga team vel ta chu ni ole team maria da tur mun kan thleng ta vum thu me kan thum no te po hi kan an ning rem fel velanga chuanin kausan hroi tu te pon that takin min lo dong songa kan lom hle mai kan phur to kan chak to hle ani ole kan mut na te chu kan han siam fel ta nuam hle mai hei Kulikon Western min lo don son dan hi kan loma nuam kan ti hle mai ta hianin patni an lia sota patni heta kan team leader tlangwal opia amua ti chuan he ta hianin thaute nen tlangwal thaute nen kan mu le ta anuam hle maya kan phura in khom po kan chak to tuna hianin kan in ruam man na sa hle to ni ti te kha kan non report le zoi ani anuam khop mai nak chuang takin kan sowa ti chuan tuna hian atung ni na tu bulan kan le ta ania lalpa he hun suai thelama hian ti he na lo duban su se ani ti chuan kan ru man su zongin buai na le ha sakna theng thei tam tak Hebian kompang sunga hian til dik lo te in idona ni nang ma ni mai chu pathianin abhet palam chu romoya tawa se lorong suara tawa bala limoya tawa so buya UMS是什么？ Sungguh merakyat, Hosana,
Ram lo khen tu kan pa da ni la ram su so